Awle, hei zaninah Pu F Vanlalruata nen kan han kawm leh dawn a ni a, sawi leh sawi hnu a ni hi mi vak zau a ni a. Tin kan sawi duh laia chu zaninah bul tan nan tun hma khanin a kum zat kha ka hre ta miah lo mai a, khumi Mizoram leh Tripura inrina a ni em? Mizo ina a Mizo ka tih chak maiin a Mizo an thah kha. Aw. Khumi Mizoram leh Tripura inrina Mizo tlangval an sawi sa hlum a ni a. Chu chu a ruang hmu hmasa ber tu a ni a. Chumi a ruang hmuh dan vel te leh an sawi sak dan vel chu tun hunah kan han zawt chhuak turah te pawh han ngai ta ila a tha nge. Engpawh nise ka pu hmasa in chibai le. Umm chibai le. Khami umm a kum zat chu ka sawi thei ta lo a. Khami Chakma ho ina Mizo an thah dan kha a rap thlak hle mai a tin a ruang hmu hmasa ber tu kha i ni ta. Khami Chakma ho ina Mizo an thah dan leh a ruang i hmuh dan vela kha hmanhmawh miah lovin a tir deuh hlek atang Zoram mipui ngaithlatute min han hrilh dawn a mi. Kha ka hun liam deuh tawh ni mahsela record a han dah that ve tha in kan hria maw khalaia kha. Ni e, a sawi chiang em tih te pawh chu ngaihtuah nah chuan a awm a, a chhungte A u leh naute ho te pawh an la dam vek a maw? Aw, nia, kha ka chu sawi lo mai la, a khua te pawh kha maw? Umm, kan thianpa a nia amah hi maw? Umm. Ve tho a na. Chumi hma chuan han ti ti ve lawk hrim hrim ila maw? Umm. Tunlai chu ka tul lutuk a, ka huan ram ka vat a. Umm. Kuhva phun nan tiin rubber vel Siammi sawn englo vel tur ang khan maw? Khang vel englo turah khanin huan ram kan vat a, nitin mai hlo kan thlo a tunlai chu buh tuh kan duh tawh sia, ka buai lutuk a, hei tunah pawh ka chaw ei kham deuh chiah a ka feh haw. Kan thianpa chu a riak a, a la riak a. Ka lo ti mai ang ka huan mawn tian kawr awm thla tlang thla hian hetin a ral ep leh lampang deuh kha a ni. Hetah ka piah deuh a awm a ni ta thianpa tuna la riak a chu kar hmasa khan kei pawh ka riak a ka riak thei ta lo a a ni la riak a mahin chu chu vawiin tlai ka haw dawn khan ka va leng phei a a farm ah chuan eee nizan chu. Aaa thil mak tak mai ka hria a tia maw? A lo sawi a mi lo hrilh vel a, enge nia ka tia. A helai ruam thla ka tuna i awm i lo zawn vel thin in ka hria tia ka va ngaihthlak chian pawh khan. Hei na tuar nuk chat tur ni awm ang mai ang hianin a au ruai ruai mai a tia maw? Au a chutia hnuk chat tur au ruai ruai thei awm dawn a mi a ka tia a mak em a ni khatia thi tur chal chang tur rawl chhuah vel hi a ang ka ti a tia maw nizanah nizan a mi a ni lo ang chutia ang mihring lam chu ni lo ang savawm hur te pawh an ni ang savawm hur hi. Tiang chuan an awm duh a, an chik hmur hmur a, an ri nasa thei lutuk a nia. Saza hur te pawh hian sawi tlat mai a maw? Saza chu ni lo anga savawm a nih ka ring a maw? Kangvar pawh khanin ka lo ah khan a rawn kal tlat a ni. Savawm kha nih ka ring a, savawm hur inchhaih vel lo hi an nasa. An thawm pawh beng chheng a maw? Hei an ri hmur hmur a ni. Hetiang khan an huk deuh eng emawni ti ang hian an awm nasa ve thei lutuk a. Thingpui kal kal lo lem lak lo sin ni. E thingpui in kha a pawi miah lo in lo ti ti pah khanin khanin umm. Mi chanchin han sawi chanchin sawi nuam tak chu a ni lo a mahse. Ah chhungte lam pawhin ngailo lamah an lo ngailo turah a ngai ta ila. A kum zat chiah kha ka lo hre lo a, ka lo chhinchhiah lo a maw? Sanghnih leh pali nge aw sanghnih leh pathum nge zawk ngawi rawh aw kha khan. A kum zat kha chu duh. Sanghnih. Sawisawr palh te. 21,000 atanga 24,000 bawr vel a ni maithei. A kum zat kha ka lo ngaihtuah lo a. Ka diary ah kha chuan a awm a maw? Dar lak ka awm khanin ka inah tlumpi ka luah lum lo deuh bawk a ni. Kha kha ka zin chhuak reng avang khan tlumpi bang vel lamah khan tianin lehkhabu box sale ang hi ka siam ta bang rel ang lo ah hian chumi dah chu bang atanga tian rawn eng lo kha ka diary hlui kha tah khanin a awm vek mawle ka en thin a khang ho zawng zawng mai kha tlumpiin an lo ei chhe vek mai a chuti tang chuan diary hi ka ziak ta lo a englo thil hi hun lo kal zel turah hianin chhinchhiah hi ka nei zel ta nitin a lehlamah chuan youtube lamah te min kawp ang tih kha i la ring pha bik lo ang a khang hun lai te kha chuanin. Chu chu kan thianpa tho ni ta a hming chu sawi lo mai ila a u leh naute ho te pawh an la dam vek ta maw kum thar. Ni kum thar ni chiah a nih chu a ruang kan hmuh kha maw? Ih kum hlui thlah zan hma ni naktuk hi kum hlui thlah ni ta se vawiin ang velah hian ih chakma kha nula kha ngaihzawng a nei ni. Khami a ngaihzawng khanin chakma tho kha ngaihzawng ah chakma tho khan an lo ngaihzawn rawm deuh ni awm a ni an nula kha maw. A hmel pawh a chhe vak lo nula ngo hmel tha ve ang reng tak hi chu ni ve maw hmel chhe lo ang hi nia chu chu a lo va rim a ni. Kan khuat kan veng atang khan maw khaw hran kha nih vang khan ih chumi englo chu kawnpui a ni ta kawnpui Zomuan tlang pelh ah khanin kawnpui a va thleng lo Zomuan tlang leh kawnpui inkar ah ang a nih chu. Zomuan tlang a ni mah zawk ang a, chumi chu ni ta an awmna kha maw chakma ho kha hei kawng sir velah khan kawngpui sir velah khan an awm darh ve deuh ning ning a ni. Chuanin kawngpui kha a tlak lampang kha Tripura a ni ta a chhuah lam zawng kha Mizoram a ni ta maw chumi chu. An englo dan kha nia mahse a Mizoram lamah pawh khanin an awm teuh tho a, a Tripura lampang mihring vek an ni tho a maw mahni taka kha chutiang chu nia lo va rim kha zu te pawh an lo lem ve deuh aniang tlangval ta na na chu khati ang zu hmun kha ni bawk a maw khatiang velah in tinah khan. An kawl deuh fur ang a, kawl pawh kha. Chuanin a va kal kha zanah chuan a chanchin kan chhui zel khan zanah chuan a rawn haw phei ngei a ni. Taka veng atang chuan maw? Chuan Zomuan tlangah chuan in pakhatah hian a lut a, eng a nei lo vang khan mei thingthu hi A dil a val chu chuan a rawn vai eng khan a rawn haw a ni. Zomuan tlang kan tih a rawn pel kilometer chanve pawh a ni ang em aw, kilometer chanve vel tur ang chu a ni ang tihngah hianin an lo chang a ni. Awmzia takah chuan khami a leng a rawn haw leh kha Takam ho chuanin an lo chang a ni. Engzah chiah nge an nih? A changtu kha pali vel bawr chu a niin ka hria englo ang khan police in an man kha maw? Khami te khanin haw kha an lo ti ding ta a ni. Chumi an lo tih dinna hmunah chuanin khami a mei thingthu a tih a kha. A kawngpui tlak lampangah khan hei a awm ta a ni chu laiah chuan maw hei hi a mei thingthu ken chu a nih ka ring tlat mei an chhem deuh reuh a ni tah chuan maw chumi chin bak chu a kal ta lo reng reng tihna a ni ta chu laiah chuan an lo ambush deuh. a nih ka ring a, awmzia ah khan chuan chulai atang chuanin a rawn tlan chhia nge aw niang tih kha a rin dan chu ka nei a maw? Khatia an hnu hma han en chian khan chumi hma chuanin a chhungte khanin khami a rawn haw lo kha a tuk kum hlui thlah ni a ni ang chu. Khami te pawh khanin a u leh nau te ho chuan an lo zawng nasa tawh an kawnpui lamah te pawh maw a chanchin te pawh ahh khaw khaw lam an hla deuh khaw thenawm hnai lampang ang te ang te phone te pawhin an lo kal em in lo hmu em tih ang te khan an lo zawng tawh a maw zahna haw ta lo kha haw zel si kha a haw ta lo a ni chumi zan chuan maw chu chu an hmuh loh thu kha an rawn hrilh zel si a chumi ah chuanin kum hlui thlah zan chuanin au ta. Mic atang khan information atang khan an rawn au ta maw? An zanah te pawh chuan kan kal a, kan zawng a ni. Ih kum hlui thlah ni chuan maw? Chuanin kan zawng ta chumi chuanin chakma pakhat hi ka vit hman deuh khawp mai a. Tlang chhe lo se chuan ka vit ang. Pahnih kha chu ka vit hman hrim hrim ang. Chakma tlangval kha maw? A chemte kha a pai a, a paiah khan kan man sak chat mai a, englo kha a chemte kha maw? Kha kha a tal a tlan chhia kha man bet tur kha a tlan chhia a, a chemte kha chu ka ka pawt pan a maw? A paiah kha chu a man a pai a, khan vit thei englo kha A tlan ta zuam phei hman chiah kha pakhat kha a chem tih hian ka vawm dawn nge ni aw tunah pawh ka la nei lo chumi chem teh chu maw ka la kawl reng a a paia kha chu anmahni khan an kawngah khanin an englo avang khan maw a vit ve reng ang tih ang ka tia. Ka ka vit chak deuh bawk nen khan maw thinrim vak hah deuh tawh bawk nen khan tlai thinhlim deuh thut thut tawh khanin chak mai nan lut chho a an in an hual chho a. Chutah chuan Mizo ho in in hawr khawm deuh tih nan. Aw kan tam lutuk tawh chu chuan maw a kha an in te pawh kha hal vek tur kan tia englo. Upa ho khanin mi an khap zawk a maw tun tum chuan a then te kha chu an chu dah te kha lo in a khatiang a rui a pawr tak tak khan tam tawh ropui mai sia maw an in tih chhiat hna nen a thawk khatiang kha invention a ni tawh lo reng reng a takam an nih tawh phawt kha chuanin inah hian tumah khan awm tawh lo kan hmuh chhun apiang kha tih hlum zel mai kha kan tum kha ni mai sia khawih vek kha chu chuanin ka vit hman teuh lutuk a a tlan chak em ramhnuai lamah khan an tlan bo vek mai a. Chi ngaihna a awm lo maw? Chumi chuan a chemte chu ka pawh sak hman a, a inven nan khanin a pai niin ka hria. A thuk ru deuh ṭet ṭet ang khan ka hria, kan man chawt mai. Chutah chuan a ruangin la hmu lo ngat rawh. Aw, la hmu lo. Chuanin a tuk kha kum thar a ni ta, kum thar ruai englo te pawh a zing lamah kha chuan hei Ruai tur ang te kha a en englo tur ang kha kan insiam ta tawp hma a ni. Eirawng bawl tur sa vel chhum tur kha tiang kha maw fatur tur ang kha pahnih pathum pali vel bak kha a awm theih bik loh. Kohhran tin atang khan maw tiang khanin an awm ta an zawng ta hmei a pahin Zomuantlang Phulungsei atanga Zomuantlang leh Chakma khaw inkar phei zawng zawng kha kawng chhuah lam leh tlak lam pang kha an rawn suar phei ta nia. A engtin nge an hmuh loh tih kha khamiah khanin mak ka ti a maw? An han thiam zia kha ka ti a lo. Khami zawnah khanin. Khami zawnah tak khan phei an awm lo tihna a nia nga. Nge khalaiah khan an chhuk thla lo. An la kal lo a piah atang khanin an kal nge niang tih kha. A kawng sir kha chu thei luh chhuahna kha a tam lutuk ringawt maw? A chhuak chho tawh leh a lut thla leh khatiang a kal insul nuk nuk kha kan ni tawh a maw? Kawng sir atanga chuti zat anga hla chu zawm tur tih kha a ni sia maw? RV atang khan tiang khanin an au a, an zawng tak tak Meli kawr chhengchhe tak tak te kan chhuk a chumia kan haw ruai theh ni kha ni ta kum thar ni ruai theh ah ei pawl te pawh a awm a khatiang khan inchhawk ang te pawn an tih avang khan upa khan maw chuanin dar thum vel nge ngawi rawh aw ni lo e dar hnih. Dar hnih vel bawr a ni. Chaw ei tura kan haw phei kha. Eng emaw zat kha kan haw ta. Chuanin kan haw kawngah chuanin eh penna awm vel kha tih ang te, hnuhma thar awm en zel tho tur a nia tih ang khan tih avang khan kal pah chuanin ka en phei ve leh ta mai mai a ni. Hei hi an meichhemna a nia. Heta tang hian hei hi mei thingthu hi kawng sirah te an paih ta a chuan heta tang hian an ti nge nen tih kha hang lai vel te pawh kha hei mihring kan tam tawh lutuk avang khan maw an chet na kha engtiang nge kawngpui laiah khan a hriat theih tawh lo a ni anmahni chet na nge mihring chawh bag vel nge kha a hriat hran theih tawh lo a chuan luhna kha tih ang kha a tam lutuk tawh bawk nen khan. Khami an nei chemna atanga ihh kan inpiah saw Dawngi te in ang vel saw niang a phulung sei lampang ah maw an mei chemna atanga phulung sei lamah khan khami atang khan ihh kan thianpa kha tlan thutin a an rawn tlan kha an rawn um zuiin an nang ching leh. A nih ka ring deuh a maw? Awmzia ah khan an hmeichhiatna atanga an sawi sakna hmun kha chu heta tanga dawng i tin ang vel sawn niang hetiang kha a ni ta maw? Khami ah khan ih tianin luang hung hei kawngpui kawngpui englo ah khan tin lei chi deuh thuah hianin a rawn kur thla hnuang a ni. Ang sir vel deuh ah te pawh khan an kal. Hetiang luh thlakna awm vel kha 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 mi englo kha kur thla kha tiang ka va chawi kher mawle. Tiang ka va keu deuh kha tiang ka en kha hnuai te a lo awm thei a tih te pawh kha khang ka va keu kha a kawt thla ta vuk mai. Khami zawn tak kha maw kha kha tiangin a lo chawi kan theih deuh khan a awm a khami hnuaiah khanin an luh thlak pui ta a ni. Amah kha an hnuk thla maw? An hnuk thla tih hriat vek ta a awmzia atang khan ehe hetah hian a ni ngei ngei ang ka ti a, ka chhuk thla ta kawngpui atanga mau tluk vel tur mau tluk ai chuan a thui deuh angin aw zawl deuh hi a lo awm ta chu laiah chuanin an hnaisa leh ni. Tah chuanin an hnaisa hlum ni berin ka hria maw? Chumi ah chuan an vuakna thing an sah te kha heng tlang phel tur ang piang vel ban chen ang te hetiang kha a awm a maw? An sawisa nasa khawp mai a, amah Helai hi an sawi sakna hmun ngei nih hi ka ti ta. Chuanin keimah chauh kha ka ni sia ka han koh thina a kawng ang te kha ka thian te khan rawn chhuk duh bawk si lo a. Haw phawt tur ti ringawt khan maw ka ril a tang tawh tih. Aw ruai theuh tur a in haw lam kha a ni dawn anga. Aw va ei a kal leh tur tho chu nia maw. Kha kha haw vat ila kal kan kal leh dawn nia an ti a. A lo chhuk thla phawt rawh u ka ti thin a, ka hmu thut ang tih kha ka hlau tawh sia maw keimah chauh kha ka ni sia. Kawng thlang a pang kung a awm a ka zu thleng thla tep tawh. Chumi atang chuan chumi in sawi sakna kha hei kan inchhung bial vel hi engtin fai hluk mai a maw? Takhanin. Englo vel tia englo hian thisen far ang deuh te kha a awm ta maw? Tah hian hemi a nih hi. Keimah chuan a chi lo an rawn kal duh si loh chuan khati ka kal phei leh dawn ta ten hnim buk deuh deuh kha lo awm leh ta a ni. Ten an hnuk sawn leh ta chumi atang chuan maw? Ten an hnuk sawn leh deuh ta chu chuan ka kal phei leh deuh ta kha pik kha lo awm ta tah khan an luh phei pui leh ta a ni. Chu laiah va keu chiah ila chuan ka hmu nghal ang. Hei inchhung dung chen vel an sawi sakna atanga inchhung dung kan inchhung dung chen vel ang hi a nia an hmuh phei leh kha maw. Chumi chu ka kal phei a, ka thleng lo chiah chiah vel khanin Khami pik chhung deuhah khanin an lo dah deuh kha lo nia, lang mai lo deuh tur kha no. Kha kha va tawn tlang lang chuanin ka au ring ngawtin ka ring a, a nuam lo viau ang. Khatianga thiante ruang va hmuh thut ang tur ang kha chuan maw. Ka thil hmuh nuam loh tih zawng deuh mai kha a ni sia. Ka ngam thlawt lo a ni. Rawn chho mai rawh an ti a, tichuanin aw ka rawn chho ange ka ti ta, ka chho ta. A talh tum chu pakhat chu ka keng chho a ni. An vuakna kha maw? A dang chu la awm tho a tah khan a hmunah khan. Chuanin hei hi hei mi hi an vuakna a nia ka ti a maw heng thei hi ka ti ka hrilh a ni. Chuanin hei hi hnunga miten an lo hmuhna turin tih englo siam a ngai a ni nge ti ta kan siam ta a ni. Hei thil hnuh thlakna ni awm tak ang khan a kawng atanga lang thei khanin a hma chuan a lang thei lo, an hnuk thla tihna kha a hriat theih loh. Khati khanin kan kan siam ta maw? Chuan hnunga mite chuan an rawn hmu chiah ta reng a ni. Anni ho chu a huho deuh khan chhuk thla khan ni ta maw? An hmu ngei ngei dawn tih kha chiang sa kha ni ta. Mi pahnih vel chu rawn chhuk thla se. Keimah kha hmasa lovin ka vak hmasak tir ang. A sa ramsa vel lampang ang cheng vel ang chu chu ni se keimah pawh khan ka ka vak ti vek ang. Mahse mihring meuh kha chi anga a dam dawn lo a ni tih heng lai englo atang khanin ka ka hre nghal vek tawh sia. Engtiang chiahin nge an tih ang tih khami kha Va hmu thut tur chuanin eng nge keimah ah khan ka thisen khan a ngam lo a ni. Kha kha chu maw kan haw in kan thleng hman lo. Chu chuan kan hnung ami te kan tawp chiah a rawn haw ve leh tur chiah te khan an rawn hmu chiah ta maw. Ka hrilh ta, ka hrilh chu kha. Zuk rawn kal rawh u ka tia in rawn kal duh lo a, keimahin ka kal ngam lo ka ti ka tih kha, ka keu ngam lo ka tih kha ka ti ka hrilh ka hrilh a maw? A hriat vek a an kha laiah khan a awm a a awm a ni tih kha maw? A va hriat theih vek a ni tia an hmuh phei hlurh vang khan an sawi sa nasa a ni. A thi mai lo chu a nih a rinawm a maw? A khawngaih thlak awm a ni aw. Ih zan hnih leh ni khat a ni tawh a ni maw? Khami kha chuanin mihring taksa englo chu puam a hun tawh thlasik pawh ni se maw? Khatiang ang kha chuanin hei thil hlim hlawt. Chat fel zo hlim chiah ang chiah kha a ni tlat amah kha. Umm chutah chuan maw a ruang kha an hmu ta a nia hnung rawn do leh tu te khan chu chu an lo la chhuak hman tumin va Ai tikhan kan dah. E i va hmu ve em? Hmu e. Chu chu khalaiah khanin a ruang awm dan vel te kha a sawi hriam chu a ni mai thei a, amaherawhchu a record atan han dah tha atan khan tha vein kan hria maw? Khalaiah khan engtiangin nge a ruang vel kha in hmu a tin engtiang nge an sawi sak tih lai vela kha i hriat dan vel kha min han hrilh leh teh a, hriat chian a chak awm riau mai ka ti. A lo awm dan ang kha chu khatiang ang kha chu thil sawi nuam a ni lo a maw? Amah kha enge saruakin an dah vek. Aw. Chu chu chutiang chuan sawi mai ila. Ang lo ang khanin hei a hmuh kha nuam lo a ni. Amah kha tlem a han siam han siam rem ang deuh a, khatianga puana kan khuh tawp ang kha ni mai a maw? Police rawn thlen hma kha chu thil kha lo khawih danglam kha a chi si lo avang khan a thawmhnaw kha kan zawng a, khami an sawi sakna atanga la fe ah khan a hlawmin an tawm tel a tih khan an lo paih kha lo nia maw? An sawi chhe nasa an sawi sak dan ang lo te kha chu a sawi a nuam lo a ni maw? Nia, a rapthlak hle tih khanin a fuan kim tura te pawh han ngai ta ila. Chu chu khalai khan an lo that a, khawtlang ang khanin engtiang nge hma in lak zui tih lai kha hriat chin a va chak awm ve. Police ho khanin in dang hneh em a, a mipui lam ang khanin a tiang a an dang pawh khanin enge upa ho kha a mak ka tia, khati taka mi an danna chhan kha ka tia, kan inbei viau ang, chhuak phei thei ilang chuan maw? Khawlaia chakma khua kha chu a mang rak ang. Kan chet tum dan kha chu maw? Khatiang khawp khan a nia motor ah khanin an veng tlat bawk sia e police ho khan maw? E chu chu a that tu te chuan man hnu zui nghal mai tihna a ni maw? Aw an man a maw? An ni eng nge eng lovah khan an ni ah chuan ni lovin maw? An ni hnih nge ni thumna ah khanin police ho khanin sawtah khan an awm chilh deuh reng niin ka hria. Kha kha hei an motor phurhna englo ang chi angah hian a chhungah an kalh hnan tlat bawk sia maw? Khami englo ah hianin mahse ka vit tho. A englo chuan hmawlh zum hmawlh zum kha chu leng a maw? Ka han chhun tak hram a pakhat tal kha chu a thip zak ang a englai ah ber nge ka han chhun erawh chu lo i chhun tak ngei tih chiang a ni eh hmawlh zum kha hei a awng te kha awm maw tah khan in an bih a a zen theih chu ni se a lang lai lai atang khan an pawt thla tho ang motor kha tlan thei lo a a rawn tlan tlang thei lo maw kan dang bawr tihna a ni maw aw A tlan tlang thei lo hrim hrim a police motor kha maw? Tlan tlang dawn se mihring kha a sut phei chiam a ngai dawn a, kawngpui kha kan hnawh khat vek khaw chhungah khan maw? A kha ding lo thei vek lo, khami a din chhunga lo pawh thlak kha kan tum hian an kalh tlat bawk si. Ti ngei na khan an chhuri bur bur mai a maw? Bih kha chuanin Ka hmuh dan chuanin hetiang a hnung khirh tho si khan a thu tung a ni. Heng lai vel a khel lai vel hi niin ka hria lang deuh ang lo kha. Khatiang lai vel bak kha ka chhun thei reng lo. Malpui vel pawh ni se la eng pawh ni se ka chhun awm em em. Mau phel te reuh deuh mum zum nen vawin a ka chhun kha maw. A hma a zana kan va chet chuma kan va englo thut pawhin ka vit hman teuh alawm taka tlangval pahnih kha chu maw chemte erawh chu ka man sak hman a chhuh a tal chhuak lo ka man kha chu a a chemte kha pawh a vih kha ka tum deuh kha chu nia maw a nihna takah chuan a chemte kan man kha a ngaihsak tawh lo kha mi kha min hlau lutuk kha maw a thlawh hian a thlawk phei hi ni ringawt inchhung hetiang an mahni inchhung deuha an lo awm khan hetiang kha kawngka pui Hetiang helamah pawh awm ta, helamah pawh awm ta. Khami kawngka pui pakhatah khan inhawng sa khan in zuang chhuak phei a, lu ka pui sang atang khan a zuang thla leh ta maw? Ram lamah khan A ni leh maw? Thih ngam khan an tlan. Khang hun lai khanin kan zawt chik deuh hlek ta cheng a. A chakma khua nge Mizo khua kha lian zawk ang kha mi in A chakma sawlai englo te chu engmah tham khan awm lo. A chakma te chu in in 20 pawn tling awm in ni leh a. Nia kha kha a ruang in hmuh hma khan in chen a zawk mah tihna a ni maw? A thil nih danah khanin Han chhui han chhui khan chakma ho khami an tlangval ho lo kha chuan inti tur an awm lo tlat alawm. Anmahni pawh khan khawsa zia atang khan an mit meng leh an che zia atang khan maw a hriat ruk theih tlat. Thil dik lo tih na na chu maw. Zomuan tlangah tuiukin pakhatah khan ih meithing thu kha a rawn vai haw tur kha maw a va lak sak a chu chuan a rawn haw kha a nia haw kawngah khan an nin an lo chang a ni an lo chang nge an va um phak tih kha a ni ta a ni maw an lo chang a nih ka ring ber zawk a maw. A rapthlak hle mai a, amaherawh chu khalaiah khan ngaithlatute bula kan sawi duh laia chu hemi hun liam tawh kha han thar thawh tum leh duhna ang chi kha awm miah lo ta, amaherawh chu hemi thil thleng vela hi a record ten han awm ve ta sela tih thu hlah kan han inkawm leh a ni a, ngaithlatute pawn lo hrethiam ta sela. A tha nge. Khalai khan sawi belh tur an awm eng emaw han sawi chak deuh riau ang chi te khami in hun tawn lai bawr chho ah khanin. Han sawi belh em em duh chu ka nei lo a, khamia a chhungte ho a u leh naute englo kha han chhuih zui Khawtlang hruaitu lampang ang deuh te chu a ni ta ila, mawh zuipui chi ah ka ngai. Sawrkar lampang te pawh khan hetiang ang chhiat tawhna eng lovah khan eng nge hna lampang ang te pawh kha intiam ang khanin an rawn ti ni eng lo tur ang deuh khan tiang vel te pawh kha sawi nia mahse engmah chu a ni chuang lo a maw ang vel te pawh kha. Anmahni te pawh khan han bawh zui ve deuh chu ni se chuan a tha tur kha chu nia. Han bawh zui kha a awm lem lo a. Ka ti mai mai thin a, ka u emaw ka nau emaw lo ni ta se, a thla leh pawh ni se, a lehpek pawh ni se rawn awm leh deuh ang lo pawh khanin Chakma ho kha chu ka va kuk thlu teuh in ka ring tho a maw? Ka kap phei anga ka vaw thlu pheng phung tho in ka ring a, an nih nih kan ni tawng a ni mai lo ti a, ka vaw thlu em em ang. Kan u emaw kan nau emaw lo ti ta ang se maw? Khami a titute chhungte kha chu ka chhuah lo reng reng ang. Phuba chu A lak nge zanah ka lut pheng a ka talh teuh chu pawh ni sela a kha se kha upa ho khan tiang kha an khap nia kar eng zat nge kha aw kawnga kan indan vel kha an indang rei ang reng khawp mai dan kha chu maw. An lo puitling khawp mai a thil amaherawh chu thil tisualtu ni loin an tawrh ve vak a kha a lehlamah chuan a fuh lohna lai kha a awm ve ta khalaiah khan upa te dan rorel pawh kha a sual chuang lo ve kan ti a nih chu. Amaherawh chu khatah khanin Anmahni an ni ngei ang tih rinna nei tawh pawh khanin an tang ve tlat kha an ngei awm ve hrim hrim a maw? E, an tang rual ho ve deuh ni maw anmahni kha? Mi pakhat chauh kha a nih loh avang khan a ti tu maw? Anmahni takam khalai a awm khan tam lutuk si lo a, kha an intan ve tham a ni. A tak kha lawm ngei awm leh zualna kha maw? Amaherawh chu kha a ruangin hmuh hmain nasa deuhin in lo va che tawh a, a ruang hmuh hnuah che thei tawh lo va. Ar tih vel te chu pali nge maw kha au haw kha le. Man thei thei a, man man mai a. Ui te chu khel. Khek rawm rawm vawk te pawh kha vawk hlum an awm nge ni ka hre lo a kha khan maw. Nang pawh ni sela khami bik a kha chu khati chin ni khan in ti pai sela hemi history a hun liam tawh han dah that atana ti kan ni a khami hun liam tawh thar thawh tum lehna kha engmah awm lo ni tih kha ngaithlatute bulah a tawp khan a kan sawi ni sela a tha nge.